tu te poin tren om thana hlut zia chu kan hrevek ome mang an lai le boi lai po a min pui tu tran pui war tu hnai ber an ni thina in chua san chang po a milo en ko sak tu a then te tan phei chuan a chia tha kan hril na chung te nge ai po a kan po zok te po an ni thin bok chuti lain then om in mu fu lo ero a boi thlakin a poi thui thei hle a kan pi pu te poin khosari do a thanom zo ke ti te poin an lo soi hial thin ani kha tun tum chu thenom in mu fu wak lo a hnu zela boina lian zo kina tla buak tak chung chang kan ron soi ve thung do na ne kumsang ni som pani ni pui ma kha chuan Florida biala thingtlang kho pakhat Whispering Oaks bial chu aral muangin ami chengte anin ngei tlang hle thina khotin in sakdan po kongpui dunga satlar ve mai an ne wangin thenom hnai de phei chu anin hrechiang hlom viau mai ma se thil reng reng hi angai rengin akal thei bik lo ni pui chuan han hmang tana khonuam tak boruak muang tak nei thin kha tu te chung ko emo in mu thiam lo na wangin ral trit na hmuna achang zo ta boina zong zong thlen ma kum hi chuan Whispering Oaks muna Smith Drive khuwa chu aral muanga mi pui te po anin po ton khop mai hei hi ami cheng te atang po in a riat thei a big takin Woodward chung kwa le Hambry chung kwa te inkara phei chuan adik le zual kumsomli pathuma upa Billy Woodward le anupui Barbarai chu he khuwa na na hi chuan an lar ve hle a kho then om de thleng po ina an riat lar ber pol an ne kumsom pakhata upa fanu Eva e an ne ya ni tin chung khat nu Barbarai hi dorha ka in lo thin ani lain apasal bilia ero mechanic ani angin thil siam na lama athok thin thung amain bilia hi US Army a alo tang to a US in Operation Desert Storm an nei tumpo khan apusaber pol alo ni thin a hun ola pianga in chei thatle huana thlai chin en kol te chu na a anei thina thenom te poin bilia chu mi fel engtiklai po a mi te tranpui reng pe ani ti in an soi ve thin bok an arvulve atanga artui an nei te chu a thenom te asem kwal vek to ang ti thei ani a sawa a khoi tam tak te po chu midang te en thein ada thin bok sipaya tran lai hian alulama hliam alo tor to awangin a thluak po a khoi tel dewa har sanna lian zok a thlen lo nan doctor te chuan film khur turin an cha na sa le a hewang hian adu angin a hna po a thok thei lo zoka ma se huan siam le ran vul te chuan na sa takin hlimna pe a chu atan po thil thatak ani reng ane heti lai hian Smith Drive khuwa cheng ve tho kumsom thum pakwa upa Gary Hambry hi a oma ani hian nu pui nei to lovin afanu pakhat nen an cheng thum Gary te pa fa le Billy te chung hi anin ngai na ton le a tin Billy te chung hian midang zong a in Gary te pa fa hi du sak po an du sak zoka thil po an pengun hle thren tin Billy fanu evai le Gary fanu po anin nel em a anin fiam fo thin nge chutia ko pui nei lo tana na chuan tum kha chu Gary chuan afanu nen chawa omreng chu aning ve ta deu ani ange abial nu ve deu re kimile afa big pani lai mai chu aina chuan aseng luta a hemi hnu lo kumsang ni som pani April thatir lam hian an then om deuh maya chuan chung ko pakhat Bruce Blake le anupui Gary Blake pa ka an fa te pani chu Smith Drive khuwa hian anon pem lut vele bok atir chuan engkim akal tlong viau Bruce te fa te pani po chu Gary fa le Billy fa te nen chuan anin nel ngal thuaya anin kom tlang ngal bor mai chutiang bokin Billy po in chung ko thar Bruce te chung ko chu alo lom thiam hle a mi khwalan la nia wangin Smith Drive khuwa po alo tiklang nel bertu ani nge chutia thate ten omlai chuan Billy fanu evai chuan athil abau zeu thu anu le pa te chu a hril tatlat mai thil lian tham phei chu ani lo no panglom toys le e turanda te mai ani a ma se ni dang anglo taka chutia hanbo tak zowa chuan thil ru thin tu bernia an ngai Gary fanu laka chuan mit mei an nei ru tanta a hetia borua ka om chau mek lai hian Bruce te chung ko chuan Billy te chung ko chu thlau thlatranin Gary te chung chu an len chil deuh thluk tamaya achang le puitling chin ho chu wall out taka ron thu chuakin pon lama te chuan party an ron neya chu Billy te chung po chuan an mu fo diktak chuan Billy hian zu a in ve ngai lo wangin som po ni se an ni chung chu an tel ve chuang kher lawang ma sen som lo mai ne lovin
an o thi ke moti mai tura an ron phau lang vel ero aruk tak chuan an run ve hle thung heti lai me khian an fa te lam ero an lain kom tlang ho thei viawa amai ro chu biliate in atang chuan thil abozing ta tul thung ani ngang loveti in bilia chuan an in atanga thil wo thin chung chang chu geria chu a hril tat tola ma se geria chu alo thin rim na samaya bilia chu lo haule trepa hetiang ni chuan an fa te po in kom tira phal to lo hial tur thu po alo hril ngal bok tin bruce point geria chu alo tran zo ka bilia te chung chu an pani chuan an lo dem let ling zok ta dai mai he hian bilia te nu paril ru chu atina dun hle a in len po tam to lo mai chu thaberin an hreta a ama a pachale zaidam nia an soi khomi te poina an fak em bilia kha gerile bruce te chung kolaka chuan aril ru adang ta dai mai tum kha chu geria chuan marijuana azua hei hi ama po in alo zu fo to china tlun ane thina wanga adam doi ni in asoi mai thin ma se tun tum chu bilia ngai dan ani hau lo an fa te in kom khom lai nge ya azu thin chu adu lo zia asoya an thisel na atan po achalo ti in azului ni chuan afanu chu geria te ina alen to lo tur thu ashila August nili ani a belief anu evai pian cham ani a hemini hian evai nu barbarai tho pui chuan evai tan thilpek aron pedona ma se ina an omlowa wangin kongkabula chuan ada mai ani ome anhu in lama an ho a evai thilpek don lak tuma anhan en kwal chu engma alo om to reng lo mai abawani ti an ria tu emo chuan arule ti po an rebok tin arutu po tu dang ni in an ring theilova angai bok geri fanu tho khania an ngai ngal mia mai geri te chung chu an ina vakal chilin afanu ta na thilpe kan don chu an lak lo thu an wazota ma se ni chuan an lak lo thu soi mai po chu du tok lovin an lovin rep maya atopa phei chuan police hial an ronin rolta a ma se engma evidence om chuang heklo police te po chuan ti thei te chiam an nei bik lova boruak adai nu dewin an hosan vele ta ane hemini atang phei hi chuan bilia te chung le geri te chung chu in thenom mai e ti lo chuan uile kel thlun pol ang mai anita a anin betlem tial tiala anin biak ve chuna po anin room thai deuh chur reng anita mai geri le anupui kimi chu bilia te chung laka chuan an lung oi lo hle a an ma ni chan tur le fui por tur tok chi in Bruce Blake le anupui Kerry Blakey an lo ombok nen anin rosa tun reng mai ane ni tin mai deuh tho hian anin hau thom hriat tur a om ta reng maya soitongin Smith Drive khua hi in nai te om ani hloma wangin chenom dang te po chuan an thom chu an rezing mol ta viau mai a chen chuan an lo ning ngang to aniang police hial an kauta a tuntuma anin hial na chan tak hi soilo ma se police laka anin pu ton na ber chu Blake chung ko le Hambridge chung ko te chuan bilia chu silai nei ni in an soya akora hlima asilai atilanga chu chuan ka hluma min vo an ti a ma se bilia te lam ve thung chuan silai an nei lo thule akora hlim chan po silai a pai lo zia ti lan na hlim ani thu a soi thunga mi puite poin bilia silai chu an mu lo thu an soi ma se engma finfiana omle chuang hek lo le police te po chuan inti boi to lo turin thu an tiam tir nuwa an hosan le ta ani claim chuan boruak adai trana ma se he po hi police te laka anin tiam na wang mai hri kha ani heti mek lai hian kumsomli pali upa Roger le apial nu in lua tur humai lo chuan gari le achung te hi an ron bela chuta an thenom te nena an boruak an han hriat ve tak nuwa chuan mingei om ve tak Roger chuan bilia han cycle vel chu nuam atireu maya pona ron chua ka piang bilia ani emo anupui barbarai ani emo anfanu evai po ni se ngeyom tak takin alo tong khuma alo el sen chiam thren tum khat phei chu billion ning lutuk chuan chair ala chuak te a an kota thut chilin geri in atanga ron chhuak a piang chu akut zung lai chu alo mu khum ve si amai chutia geri te ina Roger te nu pa an chen ve ta ka wang le Bruce te nu pa an lu chhuak de reng ta ka chuan party po an nei jing tamal mal hle a zan rei tak mengin beng cheng an siam de reng thina hengan party le beng cheng an siam te hi bili le barbarai te chuan an chung ko ti elna le
run luina an ngai nget mia mai chutia zantin deuh thomaya ron party le bengcheng ron siam tareng mai chu bilia chuan aning tanga maya in le a chevela chuan CCTV camera awa taveka thenomin hnai tak ania wangin he hian chiang takin gari le athiante an tual zola party avariko theivek bok hethil hi Hambridge le Blakes chungkwa chuan an lo du lo kher mai an privacy a enroll boina an ngaya dawlet ve nge po an tum hal hemi hnuat rang hian floodlight an lei thara an kota chuan chive in bilia te CCTV camera chunzong tak chuan an vo fur tamai chu mai po chu du tok lovin bilia kot kai tak chu an chun eng pup maya engkim mei chu chiang emin a hmu theya chuti lain bilia te lam ero lai deng tak chuan aron chun mia wawangin thilmu a har sata hle thung khochunga ran vul phal ani lova chuti lain mani e khoplek vul hi chu an omvele zeu zeu thin bilia te chung po hian anin bul maya khan ar an vul thin ani kha an ar vul te chu an mani mai ni lo an then khoveng ten a hlokna an tela ar tui chenin an tempui furhlom to mase August thalai holvel khan bili te na chuan sarkar lam thu nei tu te aron kal thuta dan phalawa ar an vulavangin an ar chu aron lak sak ta vek mai khati a ma zong po lo vul thin tu ma soisel ngai lo le tu man an hek ngai lo kha ani a tu na taka thu nei tu te aron kal ta thu chu bili a chuan hek tu an om ani nge aringa ama lokin gerian an in level tha alo lalai alo man fu to bok nen finfia na chia chom lo ma se ama hek tu chu geria bak ani aring theilova hei kher hi chuan aril ru atinanga aniang anupui barbarai soidan phei chuan ina om mai te hi a in rau sareng maya gerile roger hi hunrem chang mu a soisak achak per ati ti chuan thenom chung ko pani kar chu a chesatlia mai po ani to lova a chetak zet to ani akha tokin police anin kau chok deuh reng tamaya August ni somni pakwa phei kha chuan heng chung ko pani hi courtin a kaudun ta hiala courta hian in pu chiana tin reng in in pu du na ma se heng an in pu na te hi finfia na fel tak om silo wangin judge chuan enga ma angai sak ta chuang lova an ma ni chung ko pani mai ni lo an boina chu khotlang ta na thil thalo ani wangin warning an pek nuwa court chu an ti top ta ani ma se chu thurem na chuan omzia anei lo ber ome court an chu san ma chuan garia chuan bilia chu tongkam mai nei tak mai hian a tong khum zawa bilia thinin atuar talo garia chu abo pheita ruak mai ti chuan an pani chuan anin solta chu ani maya ma se midang anom ve hlo wangin an thel thuaya kutho masa tu ani wangin bilia chu jail ni khatvel tan tir ani ta nge Hambridge le Woodward ti chung ko in kar bo ruak chu atang ta at hle mai time bom kam ang mai ani a engtika po puak dar rup thei ani ta a tunge ahmet perzok turti chu nga ani ta September ni thum ani a hemizan hian garia chuan party buat sein a thian pa ngai Bruce ti chung kwa le Roger atenu pa ba ka midang po asom nual bok zu an ina an rui tlang dewaniang an bengcheng tula garia le Roger a phei chu phurfal zualin bilia te chung muthalai chu ti boi nge tumin an khek vel tuar bok ma se vandoi thak takin thil du omlo a thleng tatlat mai chutia gerile athian ten party neya bengcheng an siama ti luiti hriat renga an khek wak lai chuan bilia chu an pindan chunga chuan ngoi renga thu in geria te chetlavel chu CCTV atang chuan a en renga chuti lai tak chuan geria chuan thil engemaw hi a hala chu bilia te in lam hnaya chuan a kengkwal thuak bok anin chu hala tum nge ni in bilia chuan a hria a ti chuan asilai da that 9mm handgun chu la chuakin anin kongka hnunglam atang chuan a chuaka bokwa ka kal zelin geria te in bul chu awa thlenga a mel ma hmu fu masak ber Roger chu a oma tak a kap tapop mai Bruce Blake ate in lama muang changa wa pheile in a beisiang nge in Bruce Blake a omfal a hmu chu a silai mural rai thlengin a kapa Bruce taksa hian silai mu som pakhat ngot a thun ti chuan a silai mu han thun thalea keria chu avele ta thunga
Mase silai ri thoma khan geria chu rontlan chuakin kongpui lama atlan thla a Mase thui po atlan man lawang tia chuan bilia chuan hnunglama tang chuan aron kapa geria hian atluk ma hau poin silai mu som adong mana bilia chu Roger lama khan let le in asilai mu la bang chuan leya Roger le treng to chu a han kap non le pop popa asilai mu azauta tia anin lama lut phein an kong ka pui bula chuan a thing noka akut hnung lama suin bilia chuan police te lo thlen hun chu lo ngak ta ani Geria le Roger te khan an hliam tur lovin an thingala Masevane thlang takin Bruce Blake ero hunrei tak damdoina enkol ani nuwa adam chuak lo Police ten thuan zo fiana bilia hian kathil tia hian in chirna kanai ran lo silai ka me po lai khan indona melmate be anga ka in ngaya melmate kan tha tampo le kan hlim thinang hian kepo ka melmate ka tha awang khan kalung oyane ti in soi bile hi thuboi pani tual thana le tual tha tumna thuboi ortir ngal ane a kumsang ni sompanga khana chungcha hingai tu ani in atana ding dan remi te chuan bile chu mani inven himnan le achung te ven himnana poi khoi ni in soima se atuar tu lamten khati lai khan mani inven na tur khopa anun na atan le anupui fanau te ta na hla om thei engma ti om lo an ti thunga hewang hian court chuan bilia chu thiam lo achan tir ta ane kumsang ni sompariat khan bilia chung thu hi ngai tu thath le ni in adan remi roi te chuan geria le athian ten bilia le achung te chunga anthil ti dan zong zong video clip le document fel taknen court churon huma se court lam chuan tual tha na khop atling lo antia wangin thutluk na anlo siam to sa chu an pom non le a Mase bilia chu first degree murder ne lovin second degree murder mangin an rem da thunga damchung lungin tang turati anita ane tuna hian Graceville Correctional Facility Florida huna bile hi a mek ni in an soi